Rei tak ka reh vang vang hnuin Go Back Couple episode thina chu ka rawn chhunzawm ve leh thei ta a. Khawngaihin like leh share lamah khan ṭan min lo lakpui nasa hle dawn nia. Jehu leh Borimbe te pahnih chuan in zu dawrah hian an pahnihin zu no chu an lo dawm dun mek a. Jehua'n Borimi noa zu han thlit sak a tum chuan Borimi chuan lo dang vatin thlit sak kher a ngaih loh thu chu a lo hrilh a. Ama no chauh chu thli mai turin Jehua hnenah chuan a hrilh a ni. Chutiang thil tih mai mai te chu thei ve viau a a inhriat thu a hrilh bawk a. Boremi hla duh zawng tak mai chu rawn play in ngun tak mai hian Boremi chuanin maimit chhing meuh hian an ngaithla deuh vang vang a. Chutianga tui taka rimawi an play a ngaithla lai chu Jeua pawh chuanin mit la lek lo hian a lo thlir ve bawk. A hma a nula thu mek chu thirnin har a ti hle a ni. Rei vak lo zu naute an dawm dun leh hnuah chuan a mipa zawk Jeua chu kai tha hlein kal pawh a kal tha thei tawh meuh lo va. Borimi zawk chuanin Jeua chu a hnungah chuan a pawt a tawp mai. Mipa dawm kawngkhar zawnah chuan Jeua chu a dah thla tawp a, tichuan Borimi chuanin a kalsan ta hmak bawk a ni. Zing a lo nih chuan chanchinbu semtupa chuanin chanchinbu chu a sem kual zel a. Jinjui chu rawn au vakin chanchinbu sempa pawh chu a tlu thal chiang hle bawk. A chhan chu Jinjui mit hnuai chu lo sen val kulh maiin Jinjui laizawn nu phei chuanin a nau chu a en tha duh lo va, a chhan pawh a mitna chu a kai ve mai a hlau deuh a ni. Bandoa lah chu a hun pangaia a la kir loh avang chuan darthlalang hmaah dingin a nui then thaw a. Jinjui pa chuanin a fanu chu rawn biain dik lo Jinjui pa chuanin a fanu chu rawn biain dik lo a awm leh awm loh te a rawn zawt a, thinrimna a neih leh neih loh te a rawn zawt bawk a ni. Mahse Jinjui chuanin thinrimna a neih loh thuin a lo chhang hmuk a, kal mai a tum zui bawk. Mahse a pa chuanin Jinjui chu dangin pawisa hi pek leh a tum a. Mahse Jinjui chuanin a laksak duh chuang lo. A pa chuanin a fanu awm dan chu a hrethiam lo hle a. A period dawn vel vanga mut fu lo ang lekah chuan a ngai a. A laka a chet dan chu a hrethiam lo hle bawk a ni. Mahse Jinjui kawr ipteah chuan pawisa chu a dah lui ta tho va. Bandoa chu lo lang lehin amah leh amah chu a inbe char char a, a kir leh hun tur chu a hre mai lo va, kir leh thei dawn ngai lo turah chuan a inngai lek lek zawk a ni. Mahse chutiang a neih chuan military ah a luh leh ngei a ngai dawn bawk si a. Mahse military a luh pawh chu inthan nawn leh kher ai chuan a hreh lo daih zawk a ni. A pindan chhungte chu an en kual vel a, a thil neih ho te chu Jinjui nena an inneih lai khan a peih bo sak vek tawh hnu te an ni a, chu chuanin a lunghlui te pawh an ti leng leh hle bawk a ni. Bando-a chuanin tun atana a vanglai hun chu chen that leh a tum ta a, Bando te chu an chhungkua chuan an lo thu khawm thap a, a nu leh pa te hnenah chuan Bando-a chuanin an thil neih engkim pawisa leh inhmun lo ram te chu pe vek tur hian a ngen a. Chumi hmanga an chhungkua chu hausa taka siam nawn leh chu a tum a ni. An pawisa te chu Gonggia emaw Pangia a an invest a nih chuan an dam chhung zawnga faisa ringa an awm theih tur thu chu a nu leh pa te hnenah chuan a hrilh a. Mahse a farnu chuanin a u thusawi chu lo ring lo hlein chu thu chu engtin nge chiang takin i sawi theih zawk a tiin a zawt a. Mahse Bandoa chuanin hmalam hun atanga lo kal a nih thu chu a hrilh a. Pa ber chuan in awi lo hlein a tukhum te chu an dawm vang vang a, a pindan lamah chuan a lut tawp a. Chutih hlan chuan Bando-a chuanin a nu hnenah lawn la ve mai tur chuan a hrilh leh a. Chutih lai tak chuan pa ber chu tubauh lek kang va hian a fapa chu a rawn tin uai uai a. Bando thusawi te chu pakhat mah a ring lo va, a rilru chu buai ta hial ang zawkah chuan a ngai a ni. Bando-a chuanin pawisa tam tham tak hi a rawn chhiar chhuak mawlh mawlh a, a pindan chhung chu rawn lang lehin Bando nu leh pa te chuanin an fapa chuan a lehkhabu leh a thil neih zawng zawng te chu a hralh fai vek a ni tih chu an hmu a. Pa ber chuanin a fapain an tan buaina nasa zawk a thlen dawn ni hian a hria a. Jinjui chu rawn lang lehin taxi fare chu pek mai a han tum a, mahse a purse chu a hmu zo lo tlat mai. A hma zana thil thleng chu chhui kirin a taxi chuanna a thlauh niah chuan a inhria a, an college a thlen chuan chawi ban dawt chu a zawng kual, mahse a hmu mai bawk si lo va. Chutih lai tak chuan Namgila lo kal chu a hmu ta, mahse a hma lama zak taka a lo siam tawh avang khan biak leh dawt chu a hreh ve bawk si. Bawlhhlawh bawm phenah chuan biruin Namgila chu a thlir reng a. Chutih lai tak chuan a thiante pahnih chu an rawn lang ve hlawl mai. Jinju kiangah chuan rawn thu ve in Namgila chungchang chu an lo sawi ho va. Jeua te thian ho pawh kha an rawn lang ve thuai a. Jeua erawh in Boremi chu a melh zeuh zeuh ngam chauh tawh a ni. Min Sawiengi te lam zirlai chu Bandoa chuanin a thlir ve reng a. Sawiengi chu danglam a la tih miah loh thu leh Lasi ang mai a tih thu chu a sawi chhuak bawk a ni. Hun pangaiah khan Jeua chuanin Bandoa hnenah chuan hun liam tawhah kal leh pawh ni la, Sawiengi kher chu i det lo tawp ang tiin a tawng el a. Bandoa lah lo zam lo. Hun kal tawhah let leh ngat ni se lang chuan Sawiengi chu a det tawh ngei tur thu leh Jinzui ber kher chu a date nawn tawh dawn loh khawp thu chu a sawi ta a. Bandoa chu Sawiangi hnenah chuan kal hnaiin a intur ken lai chu a pe a. A hmania a chet dan a thlak tak avang te chuan thupha a chawi nghal bawk a ni. Mahse tun tumah chuan huaisen takin Sawiangi hmaah chuan a inlan ngam tawh a. A number te chu dil nghalin Sawiangi pawhin Bandoa nun dan dang teh thut chu mak a ti hle a. An inhmuh leh hunah chuan thian anga inchibei a duh tawh thu Bandoa chuanin Sawiangi hnenah chuan a hrilh nghal bawk a ni. Bandoa thiante chuanin an thianpa Bandoa'n Sawiangi number a neih chu an ring lo hle a, a chhan pawh Bandoa chuanin Sawiangi chu biak pawh a biak ngam ngai loh vang a ni. Mahse, Dawkzia chuanin Bandoa number ken lai chu Sawiangi number a nih ngei leh ngei loh fiah nan an kawl chhin a. Mahse, a rin loh tak maiin Sawiangi ngei chu a lo ni bawk si. A ham heih lutuk leh si chu a phone chu a dah leh ta hmak a. Jinzui chuanin Bandoa chu a rawn au thut a. Zirlai dangte pawh chu an rawn hawi nghal thup mai. A hnuah chuan Jinzuiin Bandoa chu inthlahrung tak hian a pan hnai a. Inbiak an ngaih thu sawiin Bandoa chu a ruala kal tur chuan a hrilh a. Mahse, Bandoa chuanin class an ṭan ṭep thu sawiin Jinzui hmuh chu a lo tum lo hle. Jinzui pawhin beidawn mai a tum hauh lo va, sawi tur a neih thu chu a hrilh leh ngat. Nimahse, Bandoa pawh chu lo duai bik hauh lovin Jinzui hnenah chuan, Nangman ka hnenah sawi tur i nei a, mahse kei chuan ka nei ve lo. Tiin Jinjui chu a kut hmang hian kal turin a hrilh a. Class te an ban hnuah chuan Jinjui leh Bando te chu an inbe dun ta a. Bando-a chuan Jinjui hnenah chuan, Min ti a zo thei tak ngial dawn a nih hi, tiin a hrilh a. An pahnih chuan an inhnial dun nak nak a, tlawm zawk nih an tum lo ve ve bawk a ni. Jinjui chuan Bando hnenah chuan a hringnun tichhetu a nih thu te chu a hrilh ta piap piap a. Bandua pawhin Jinjui chu hlauhawm leh rapthlak a tih thu sawiin a hmel a hmuh apianga a chim uai uai thin thu te chu a hrilh ve bawk a. Jinjui chuan Bandua hnenah chuan an pahnih chunga thil thleng mek chu eng chiah nge anih a zawt a. Bandua chuanin engtin nge ka hriat bik ang ti chauhin a lo chhang thung. Jinjui chuanin Zing ka thawh ve leh a pangai mai dawn ni turah ka lo ngai a. Mahse vawiinah pawh a ngai teh bawkin ka harh chhuak leh bawk si. Hetiang hian kan awm kumkhua leh mai thei bawk a ni, a ti a. Bandoa chuanin, Kumkhua a? A nih chuan ka lawm viau zawk ang, tiin a chhang ta daih a. Jinzui chuanin, Engai sawi? tiin a zawt a. Bandoa chuanin, Enge ni vak ang? Lottery man ang hlauh ka ni mai dawn asin, ngaihtuah la, tihian kan harh chhuak a. I naupang tha leh bawk a, lawm viau zawk ta che, tiin a hrilh a. An kir leh a nih chuan an inthen leh dawn tho va, bakah an upa tawh dawn bawk si. Jinjui hnenah chuan let leh chu i duh reng reng em ni tiin Bandoa chuanin a zawt a. Jinjui chuanin, Let leh ka duh tih ka sawi kher loh kha, a ti a. Bandoa chuanin, Chu tak chu lawm, heta kan awm chhung chuan kei pawhin ka nun hi ka chen ang a. Kan phnih ve ve hianin kan nun chu hlim takin kan hmang ve ve thei tawh ang tiin a hrilh bawk. Jinzuite thian ho chu club ah hian kal an tum a, pheikhawk sang taka inkam kangin an kal thiam leh bawk si lo. Kawng awi takah chuan Jinzui chuanin a balance chu hlauh thutin a ding thei ta lo va, tlan tha zelin kawnga lo awm ve dangte chu awmsawn turin a ti chul bawk. Chutah tak chuan Namgila chu lo awmin Jinzui chu a lo kuah chut a, an inpawm deuh vawng vawng hnuah chuan Namgila zawk chuanin I duh chuan min thlah thei tawh ang tiin a hrilh a. Thlanrim i nam tia Jinjuina a tih leh chu a hlau deuh a ni. Namgila chu kal deuh vawk vawkin a zam chhe ve hle a. Chutih lai chuan Jinjui chuan Namgila chu midang ho hmaah chuan a pawi tih zia chu a au chhuahpui leh chiam a. Namgila pawhin Jinjui mizia tak chu hriatthiam har a ti ve hle bawk a ni. Hiansuka leh Jinjui te thian ho chu club a pindan hrangah chuan an inkawm a. Rei vak lova inkawm hnuah chuan Burema te ho chuan inchhuah rawtin kal mai an tum a. Chutih lai chuan Park Hiansuka chuanin Jinjui te kal mai tum tawh chu lehkhatea hming inziahna chu pein inhmu leh ngei turin a tiam a. Mipui tamna lamah khan Jinjui te thian ho chu let leh tawhin lam an thai a, nuam pawh an ti hle. Chutia Jinjui nasa taka a lam lai chuan Bando chu rawn langin Jinjui chu club a a hmuh teh hlul avang chuan duh lo hlein club atanga chhuak leh tur chuanin a duh a. Mahse Jinjui lah lo luhlul ve tawh bawk si nen chuan an inhnial leh deuh bap bap thin a. A tukah chuan Bando leh Jinjui te pahnih chu classroom ah hian an inbe dun leh a. Bando chuan Jinjui hnenah chuan zan lama mi pakhatin number a pek chu pe let tur hian a dil a. Bando chuanin, Kum 20 lek la ni angah chuan i la inngai em ni? tiin a zawt a. Jinjui chuan mak tih hmel tak hian, Eng nge i hriat a? Engvangin nge number chu ka pek ngawt ang che? Ka duh duh number ka la ang a, i lo buai ve na tur a awm lo, tiin a chhang ta hrep a. Bando chuanin, Nutling, va pawm lai nih tawh kha. Khatianga club a kal a, rui bung bung tur i ni lo, tiin a zilh ta hrep a. Park Hyun Soo chu be hauh lo turin a hrilh bawk. An inneih tawh thu leh an inthen chungchang te chu hretu an awm tih hre hauh lo chuan an sawi vak vak a. Mahse, an awmna room chu thu pawimawh an puan chhuahna hmun a lo nih si avang chuan an bula microphone chu a lo in on sa reng bawk nen an thusawi zawng zawng te chu an college a zirlai dang zawng zawng te pawh chuanin an lo hriat phah ve ta vek a.